Chibai ule, tun tumah hian Mizoram a rawn thlen atanga chanchin ngah em em mai, chanchin bu hmun tin mai luah khat tu a hun lai tak phei kha chuan luah khat tu ka han fanpui dawn chauh a, chu chu hei hi a ni. A hmingah toilet van an ti a, Mizo tawng chuan ek in kal thei tih a ni. Hming nalh tak a ni lova, a thawm pawh a nalh vak lo. Mi tam zawk chuan a tak hmu lovin a thawm chauh kan hre awm e. Toilet van hi kum nga vel kal ta tang khan Mizoram hian kan nei tan a, a neitu department te chu Health leh Home an ni. Sawi dan pakhatah chuan heng department te hian toilet van hi an duh vanga nei pawh an ni lova, sorkar laipui atanga kan sum hmuh tur kan hmuh theihna atan official thenkhatin dawng lo thei lova min siam avanga kan dawn tel a ni, an ti. Department hrang hrang te hian hmun awl an ngah lo avang leh a hman dan tur thiam a harsat avangin A dahna tur hmun awl pawh an nei lo va, an rul a rawn neih mai mai niin a lang bawk. A siam hmang han en hian Phaizawla mipui punkhawmna hmuna han hman zawk atan a remchang hmel hle a, Mizoram tlangram kawngkawi leh chhuk chho taka han hnuh kual atan chuan a remchang vak lem lo. Kan hmuh ang hian hei hi toilet van chu a ni a, tunah hian pali kan hmu ta a ni. A hma chuan hei hi pahnih lek a ni ta. Mizoram tlangram angah chuanin eng nge a tih zung zung, a paih zung zung te a harsa, break down te a ngaih zel avangin pakhat sei deuh ai kha chuan pahnih ah an chhuah ta. Tichuan hei pali a lo awm ta, tah hian in te te pali a awm ta. Pakhatah hian pathum zel a awm a, lehlamah pathum lehlamah pathum tichuan paruk zel toilet paruk zel a awm ta a ni. Tuna mi hi ka hawn tur hi an an modify hnua tui dahna chu a ni a tanky te khian tui a awm a tui dahna a awm a chuan hei tha takin tui hi a dah khawl ve thei a ni. Kum 2023 YMA Khawmpui lianah khan Thenzawl khuaah hetiang toilet van hi pahnih hnuh thlen a ni a, kha kha vantlang zinga pho chhuah leh vantlang hman tura dah chhuah hmasakna ber leh hnuhnung ber a ni mai awm e. Kan hmuh ang hian a sei a, a len em avangin a hnuh pawh a hau takin lak sawn vel a buaithlak hle a ni. Hei vang hian Thenzawla an hman pawh hi lak kir lovin tun thleng hian an la hnut chhiah ta nia hriat a ni bawk. Toilet van hi pakhat man cheng nuai ruk leh sing thum a ni a, hriat dan chuan toilet van hi 30 zet Mizoramah hian awm tura ngaih a ni a, Health Department in 20 nei anga sawi a nih laiin Home Department ah 10 awm tura ngaih a ni. Tichuan toilet van manah hian cheng nuaih 184 zet sen ral a nih hmel hle. Hetih lai hian Zozam chanchinbu in Mizoram chhunga toilet van awm zawng zawng a zawna a hmuh zat chu 22 a ni. Heng toilet van te hi Mizoram hmun hrang hrangah hetiang hian dah darh sar a ni. Heti taka darh sara dah a nihna chhan hi khawpuiah a dahna hmun awl a van avang a ni thei a. Khawpuia miphun chiar leh sawisel thiam tak tak te hmuh phak lova dah duhna vang a ni thei bawk. Tha taka enkawl chu ni se ti hian hei ah a hman tlak hle mai a tunah hianin hei kan hmuh ang hianin pathum kaw thum a awm ta a ni tuna mi kan hmuh pawh hi hei kan lut chhin anga tui herh haw na tha tak a awm a a chhungah hian engkim fel fai takin a awm a ni uluk taka enkawl a. Hman a nih chuan thil tangkai tak tur a ni a, amaherawh chu a hmanna tura kan hman loh erawh chuan thil ho tak, thil bung awm ve ringawt ang a ni. Sorkar ruahmanna pangaiah chuan cheng nuaih tel man thil lei a niin a viltu tur bik ruat zel a ni a, toilet van heti zat viltu tur hi a awmna department te hian an nei lo. Inthiarna chuan tui tam tawk a mamawh a, Mipui tana hnawksak lo leh natna inkai darh theih loh tura thianghlim taka mipui sulhnu chinfel leh senghawi a tul avangin chutianga viltu tur department an awm si loh chuan a hman ngaihna vang tak a ni. A hma khan heng hi an ek paihna chu a ni ta a, ek te zun te an paihna hmun. chu a ni a a tlak thlak zel a hawn theih loh ka hawng lo meng a hei hi a lo awlsam a an modify hnuin ti hian a lo chhuak ta a ni a hma chuan kan sawi tawh ang khan in pakhat lian tak a ni a chutah chuan a hnuaiah lian deuhin a kal ta a ni hemi hnuaiah hian khami kha a buai thlak avangin a hnuh zung zung te a harsat avang khan an modify ta ti hi chuanin awlsam takin motor te pawn gypsy pawn a hnuk thei ta a ni hetiang khat hi chu. Chutichuan awlsam takin remhre takin an lo siam ta a ni. A pumpui thua a lan dan han en vang vang hian toilet van hi ruahman lawkna awm lova nei a ni a, a enkawl zel dan turah pawh engmah ruahmanna awm mumal vak lova kawl tawp a ang hle. Thenkhatah phei chuan tunlai hian toilet van hi thir chhe hralha scrap material anga hralh ral mek nia sawi a ni bawk. Department pakhat kawl lai phei chu a khuang cher bo daih nia sawi a awm bawk. Tuna kan hmuh lai hi toilet van tho kha a ni a tuna kan awmna hun hi arm veng a ni a arm veng field thlangah a awm a engti tiin nge an dah. Luh aw tih pawh hei ngaihtuahna ti thui hle mai motor kawng a awm lo va amaherawhchu ti hian a lo inhung tawp mai a hei chu hman loh tawp niin a hriat a a ke te a then a kim lo a tin amah hi a rawp ang reng tawh em em mai a kan hmuh ang hian a inkalh a a inkalh vek a hman loh tura tih ni awm tak a ni a amaherawhchu pakhat saw a inhawng a umm tah sawn a khat vek tawh a hei pawh hi ah tu paih tur nge niang aw ngaihtuahna ti thui hle mai. Paih chu a hun tawh a, enkawl that ni se chu a tangkai lutuk hetah hian field a chhakah a awm a tikhan ih eng emaw thil tih pui pawh awm se hetah hian chawlh inthiar zung zung na a awm thei a kha kha uluk taka tui dah a tui te leh a hmanna tur dik taka hman ni se chu thil tangkai tak tur a ni. Toilet fan atang hian zirlai pawimawh tak mai zir tur kan nei a, a langsar zual te chu heng te hi an ni thei awm e. Sorkar laipuiah hian sum tam tak kan hmuh theihna tur a nih dawn phawt chuan Engmah dawn tel hreh kan nei ngam tawh lova, a serh zingah hian a mei kan dawng tel a nih hmel hle. Lo dawng ta pawh ni la mual pho pui lova, engti kawng emaw tala hman tangkai thiam zir a tul hle. Hetah hian a enkawltu officer remhriat leh hriat loah a innghat thui khawp ang. Kan hotute thil rawn hawn apiang hi a kawi a ngila lo lawm ngawt pawh hi a dik tawk lo a ni tih leh heng thil hi A chin chhuak a, kan ngaihven a, kan zir chian a tul ta tak zet a ni. Hei hi kan tih vat loh chuan sorkar leipui atang hian tanpuina leh duhsakna hi a sum ni lovin a thilin kan dawng tam tial tial ang a, tlangrama cheng leh helai nunphung mamawh miah lo kan dawn belh zel ang a, ka pu ka lawm e ti lo thei lovin kan insiam si ang a, nasa takin heng thil hian min ti mualpho zui thei dawn a ni. Tunah hian Zemabawk Ripanah kan awm mek a. Toilet van chu hei hi a ni. Kan hmuh dan a inang lo hlawm hle mai kan thlir zawng zawngah pawh khan hei tunna kan hmuh hi chu bang pawh a nei lo va, enkawl loh a nih zia chu ti pawh hian in hre thei ang a sawi sawi fiah pawh a ngai lo va. Hei chu a pumpui then tet pawh a ni lo va hei hi chu hma kan hmuh ang ho kha chu a sei lutuk avanga pahniha an siam kha a nia tuna mi erawh hi chu hei a pumpuiin a ni leh nghal a engzat nge awm aw 12 a awm a nia vaiin. Hei hi a rawn thleng hmasa ber toilet van ah rawn thleng hmasa ber a nia a original la siam danglam loh amaherawh chu hunin a rawn inher avanga heng a chung te lo awm ta lo a bang te lo awm ta lo mai a ni kan en kual vel ange a khat heng hung mai a tih vak hleih theih pawh a ni lo a hei a tawp hle mai a hman loh chung pawh hianin hman loh na nana chu engtia maw han ti awm tak a nia amaherawh chu hei enkawl loh lutuk a nih avang hianin a khat heng hung mai a inhmuh ang hian. Kal vel pawh hi a nuam lo a, amaherawh chu hei uluk taka fanpui che u kan duh avangin kan han enkual a ni. A hnuai ami hi hei hi original chu nia, hetah hianin ek thli te tui zun te kha a awm ta vek a ni. Hetia lo nih chuanin kan sawi tawh ang khan hnuh a har a, break down te a ngai ta hnuh nan. Chuti lo nih vang khan an modify ta te reuh te te in an siam ta a ni. Amaherawh chu hei lian puiin hei chu hman loh hrim hrim a nih avang hian ti hian an dah tawp mai a ni. Sorkar sum kan tih fo pawh hi mipui sum vek a ni a, tangka hrim hrim hi a zahawm avangin tute pawh ni se tangkai taka hman thiam a pawimawh. Kan mamawh miah lo leh tih ngaihna pawh kan hriat loh. Mizoram leilung nen pawha inmil lo lei nana cheng nuaih 200 thelh sen ral a ni hi tu sum pawh ni se a dik thei lo va. Damdawi inah pawh kan hliam thuina leh kan pem tuamna thlenga mipui ten kan intum chawp tawh lai hian mipui sum a hman dan leh a enkawl dan hi thlir let fo sela sum enkawl turin tlak a nih leh nih loh pawh hi inbih chiang fo thin se a duhawm hle awm e.